Hei voi na hian Solomona Temple kan kal a. Hei hi Solomona Temple luna ani a. Tu la hi lun vak lo ni ang. Mi tlo tu pon lawa. Amero chu kan tlo ve reng ani. Hei get po hi tu ma hak tu anom lawa. Hei chuk thak na ni a. Phur khop mai. Solomona Temple kota kan meka. Alun lo lai ni boka re khop mai. Sira hian hei phul te oma thut theya. Thla ka lo lang chu. Kum som ni pathum. Athu in ziak. Kum som ni pathum chungan sa. Tas mahal ko mizar sa ta. Arayang. Yang. Tas mahal ka. Tas mahal sakum man siya lo. Solomona Temple hi kum som ni pathum chung an sa ni hei. Anh ziak ko maya tlo tu te ta na siat tur ani. Chung hai ban takat ma ding. Donation box te lo oma ta hian. Donation box ania ta hian minga zia thei bok ani. Tu na rong kalme khi ka puteya ania si halam pangania. Voin chu anni chung ma anni family nen Solomona Temple kanan tlo ni. Moi tak mai lima oma Bethlehem Isu alo pianna anu mari kami lim kami share deng na nan ti niom takani moi khop mai bia kan sir vela hian hei pangpar an khoya pangpar nge ni chi chu ko selawa mai ro chu moi hlom khop mai pangpar khoi te po hi tu na kan mu me khi Solomona Temple anung lampang atangin ania sang khop maya lan po lang fia thei lo ni tlo tu ero chu kan soita kan khan am claim khop maya nom lo ang ania a chon chu season lai te ni lova chu wang chuan claim ani tin pangpar vek ani moi khop mai mun hi a thoven thlak baka a thlamuan thlak khop mai hi ni china an lu na lam pang bok khania kwal chuak chi ani vai khat
i khuang ani a trong rin an phal vak lo a chuan kan lok ring vak lo mai nge làm tua là tắc có mà hay chuanin hei atlar ma sabera ka thu ani hi katlar nung lampang enzelang azao khop mai tuna kan hmu mek hi Solomona Temple a hnuai lampang ani a chhawng hnuai lampang ani an la complete chia lo a ang khop mai hei hi chung lampang ani a hei tuna hian phula kan awm mek a an nuam khop mai khawthlir a nuam bawk sia a fel fai bawk sia ma se a re lutuk deuh mama a in thla hrun awma a lung len thlak bawk ani a hmun hi a re a zau bawk sia a fresh bawk sia in tih thoven nan le chol te holiday man nan chuan nuam tur tak ani hetiang khopa biakin tha biakin ro pui in ro pui sakna chang an hria hi an ro pui a biakin po hi thil na mai ani lo ni Bible check.